Red Rock South Coast Wellington mun hi mun rele mihring cheng tlem te chau omna ani a tu khat chu mi pakhat chuan a ui chu chhuat hoven puin chutia an chhuat nu rei vak lova chuan a ui chuan rim engemaw hria in chu rim a hriat na lam chu a pan ta a chutia a ui kal na lama awa kal ve hnu chuan lui pakhata chuan mihring ruang awa hmuta ni ti chuan chu pa chuan rang takin police te hnena a report ta a police tele forensic mithiam te chu rang takin chulai hmuna chuan an ron thleng hal thuaya chu ruang chu lui atang chuan police pahnih te chuan fim khur takin an vala chuak ta a chu ruang chu alanda na tang chuan a ngonga thil hriam tak manga zai ni nge yarin thei turin a ngong chu alo bung tre pani ti a hriat theya chu mai baka a kut tang zong zong chu tan chhum vek ani ti an hre thei bawk mi kut tuara boral nge ani ti chu police terin dan chu ani ta ni ruang an charna hmun chu tlopo thei lo aven ngal ni in ti chuan forensic mithiam te chuan chulai hmuna triau lung te tak te chu evidence atan tuin a chim le ma chuan an va en dik ta a chung an va en dik na tang chuan lungte takte te a chuan thisen kai an hmu chuak tanua lani thelre puan pahni an hmu chua pakhat zoka chuan thisen alo kai boka chu mai baka chu lui kama chuan motor ke niak an hmu baka cigarette bung an hmu boka ti chuan forensic mithiam Angelikai chuan evidence chu tiang bak chu an hmu chua a in be sei to lo wangin an hmuang ang te chu an zir chiang tran ta ni ti chuan ruang an chhar chu postmortem ni in a ruang zir chiang tu pathologist Simon Stakes a chuan chu ruang a zir chian na tang chuan a biang puar hnuaya chuan zaina hnu hma le a tukhum le chala chuan vuak na hnu hma ni om tak a hmu chuak ta a a ngong po chu manro hriam tak a hmanga zai ani ti a soi bawk ti chuan police te chuan a thom hno ha ka tang chuan an ruang chhar chu tunge ani ti chu chui chua an lo tum ve boka chu ruang chuan smart chu dum bunin cotton ke kor a ha a dan hil ho siam kong hren a hreng ani ti an soi tel bawk ti chuan police te chuan a thom hno la hak ang thalak chu chanchin buwa an chua ta a chu thom hno lo ha to tu chu hria anom chuan police te hena report va turin an cha ngal bawk ti chuan a ruang zir chiang tu Simon a chuan chu ruang chu a kea dakte manga phuar be ani ti a hmu chuak le ta a chu dakte pa chuan fingerprint a om le om lo zir chiang turin fingerprint specialist Martin Grimshaw chu dakte chu thon ani le ta ni chu ti lai chuan police te chuan an ruang chhar chu tunge ani an hriat tak lo wangin ruang an chhar na lama chuan an vakal le ta a chulai hmuna cheng te hnena chuan thil hriat an nei le nei lo chu an va zot le ta ni mi hrang hrang an zo hnu chuan thil thlen lai vel ni awm alang chu inrin ni zan ani thu le chulai hmuna chuan thian ho hrang hrang chu kar atanga lo chuaka an ti ho thu te chumi hnu reivak lova hodar le in an zinga kar pol pakhatero aladin reng thu te an soi ta a mase kar pol po chu a hnu feya a ho vele tak thu te chu an soi dan tlang pui chu ani ta ni chutia an thil chui laia ma son na em an nei theilo wang le an ruang chhar chu ani na chiang taka an hriat theilo wang chuan police te po chu an beidong tran le a mase chutia an beidon lai vel tak chuan New Zealand ramatang chuan nula pakhat chuan police te chu aron be pop ta a an ruang chhar chu a hriat thu le a ming chu Tony Stanley a ani thu aron soi tatlat mai le chu nu police te ron betu chuan Tony nen chuan social media kal tlanga in hria an ni thu le ni thum chung vel anin biak to lo thu chu aron soi ta a chutia anin biak na tang chuan a chen na in an hre thei ta a chutia chen na in an hriat ta ka chuan a in lama chuan nu ma chui zui tur zong chuan police te le forensic lam te chu an kal ta ni ma se a ina chuan misual han chet na emo a thi na ne na in kai hnoi thil engma hmu chhuah ani ta chuang lova
ti chuan a phone record an han en le ta a ta chuan thil hmu chhuah pakhat an nei ta ni chuta chuan Tony chuan mi pakhat regular taka biak thin alo nei reng ani ti an hre thei ta a chu pa chu Daniel Mora kumsom ni pakhat mi ani Daniel Moore le Tony Stanley te chu cannabis growing enterprise a an thok du ni in an hria a ti chuan an in biak na an en kual fe hnu chuan Daniel Moore chuan Tony Stanley hne na chuan zan in chuan ni local theido nem tia avazo na chu Tony chuan dar sari vel bora akal tur thu le a aya ma po a akal mai thei thu in lo chang ani ti an hre thei ta a Daniela chuan zok a ken don le don lo zot le in Tony chuan keng tura hril thu le an meeting na a atang kai tur thu in a changa chumi hnu chuan Tony chuan tu ma a bezui to lowani ti chu an hre thei ta ni ti chuan police te chuan Daniela chanchin an chui zui na a chuan tual tha na a in nam noi to ani ti te kar polpo anei tu ngei ani thu te chu an hre thei ta a chu mai ba ka Daniela chu a in omna an hre thei boka ti chuan police te chu thu zot fia turin Daniela in lampan chuan an kal ta ni ma se a in an va thlen don chia chuan Daniela chu truckin alo in phur chuak chia Daniela chuan enge ti don an hriat lo wangin police te chuan Daniela chu a rukin an zui rutani rei takan zui ruk hnu chuan Happy Valley lampan ani ti an hre thei ta a Happy Valley a thlen chuan rei lo te dingin atlan zui le ta a ti chuan Happy Valley le Hutt Valley in kara chuan a ding le ta a chulai hmuna chuan hydroponics le cannabis chin na man ruwa a pai ta a chumi hnu chuan Hutt Valley lampan chuan atlan le ta ni Hutt Valley thlen chuan in pakhata tlan lutin chulai in tuala chuan kar pol an hmu boka chu kar pol an hmu ta ka chuan a hma a Red Rocks muna cheng ten kar pol an hmu thu an soi chu hria in rin hlel na na satak chuan nei ta a chulai hmun address wai nuya mata chu chiang taka chin chia ni in an ho san le tari ani ti chuan forensic mi thiam tenen chuan chulai hmun chu an pan thale ta a ma se a kar pol chu alo om to lo mai ba ka ina chuan tu ma an lo om to lo wa ma se chulai hmun chu rang taka zir chian ngal ani a bongrua le man ro da khom na hmun pakhat an han en le chuan man rua le thil dang danga chuan thisen alo kai nual ani ti an hre thei ta a chung thisen kai na man rua te chu zir chian turin an la nga lani ti chuan chulai hmun chu an chua san le ta a chutia an holam chuan taranaki hmuna chuan Daniela chu an hmule ta a ti chuan police te chuan lo dangin thu zofia tur chuan an hruai ta nga lani chutia an hruai hnu chuan Daniela in dap phal na chu an nei thei ta a ti chuan a in dap tur chuan police le forensic mi thiam te chu an kal le ta ni Daniela in an va thlen chuan cannabis rim chu alo nam hle a ma se a in chung chu alo chang kangin alo fai em maya ma se eng ma na tho mu mal nei lo chunga chu tiang in tha le chang kang anei chuan police te ngai tu na chu a ti buai hle ni ti chuan a in chung room pakhat chuata chuan forensic mi thiam te chuan thisen far ti fai na hnu ang tak mai an hmu chuak ta a chu mai ba ka a mei chem na chuan thil kang bang ang tak mai pakhat an hmu chuak bok chu thil an han en chian chuan mobile phone kang chhia ni in an hre boka chu mai ba ka a bungroda khom na chuan thelret puan le bungrua eng emokara chuan thisen an hmu chuak le boka chuta thisen an hmu chua chu zirchian tur chuan an la le ta ni ti chuan Daniela in a phone kang ang tak an hmu chua chu Deluin wa si chuan a han zir chiang le ta a zir chian atang chuan Samsung 361 model ani thu a hre thei ta ti chuan ruang an charna hmuna cigarette bunga DNA an hmu chu Daniela DNA ani ti chu an hre le thei ta chutia DNA an hmu ta ka chuan thelret puan an zorna dorvel chu police te chuan an han en kual ta
ti chuan dawr pakhat CCTV footage atanga alan dan chuan Daniela chuan inrin ni chhuna chuan thelret puan pahnih alei ani ti chu an hre thei ta a police te chuan Tonia thina a chuan a innam hnoi nge ani ti an hriat tawh tho awangin Daniela chu in puang mai turin an ti ta a ma se chu tiang ani chung po chuan Daniela chuan eng thil ma ati lo thu ala soi ve char tho ani chutia ala inzep reng awang chuan a ina chuan police te chu an vakal le ta a ti chuan garage banga chuan chhuar ang tak chu alo om nuala chu chhuar chu an han hong ta a chumi chhunga chuan thisen tam tak re to lampang chu an mu chuak le ta ni chu thisen sample chu test tur chuan an la le ta a chu tiang thisen vel an test result alo chhuat chuan Tonia DNA nen chuan alo in mil chi ani ti chu an hre thei ta ni ti chuan a in le bungrua vel an zir chian na sat lutuk na lama chuan a kar ber chu an lo zir chian thei hil dai maya tlai kho hnuwa chuan Daniela kar chu forensic mithiam te chuan an han zir chiang thale ta a kar chung sit hnunga chuan mihring mut na hnu hma le hreite chu an hmuta a ti chuan Daniela chuan Toni chu hreite hmang chuan a ngonga a chek ani chu an ring ta ni ti chuan Daniela chuan inrin ni tlai lama chuan an then om maya hardware dora chuan manro hrang le hreite chu alei ani ti an hrele ta a ti chuan police te chuan evidence chiang fek fok tak an nei to a anin ngai ta a ma se engwanga Tonia chunga chung thil chu ti nge ni ti chu han hre thiam lo hle ni ma se Daniela ala in puan du tak si lo wang chuan police te chuan fin fiana dang an zong le ta a chuta chuan Tonia ruang an charna lam kalkonga chuan CCTV footage cha Daniela kar chu mu ani le ni lo an han en le ta a chuta chuan motor silna pakhata chuan Daniela chuan a kar a sil tir lai chu an mu fu le ta hlau mai le chu thilan mu le ta ka wang chuan police te chuan Daniela chu an dop ran ta a chuta chuan Daniela chu a in puang ta a Daniela chuan cannabis chu Toni ne na an chin dun thu a soi ta a chu an thil china chuan a hlok lo a hlo awangin Toni chan ai chu a I tak thu le Toni chu tha a chan ai zong zong chu chan vek a tum ta ni ti chuan Toni chu a in a kal tur chuan a som ta a Toni kal hnu chuan cannabis an chin na hmun te tlo in an fang kuala Toni chuan an hlok le tur thu te soya hun a man mek lai chuan a hnung lama tanga a tukhuma a chut tak thu le a thi pui lo a hlo awanga a chala a chut le thu a soya chumi hnuwa thi to tura angai hnuwa in chhunga a chut na thisen kai chu da that tuma alu san thu a soya ma se alo la thi mai lo wangin a hreite le thar chuan a hmaya le a ngonga a chek ta ni in a in soi bok a ngong phei chu alo che na sata wanga a bun trep thu a soi nge ni ma se chu tia a tha hnu chuan a hlau thon le awangin a man ro man vel chu a ken kual thu a soya chung vela wang chuan chuat le chuar vela chuan thisen kai chu a omani ti a soya chumi hnu chuan ruang chu thelret puanin a tuam hnuwa a kar chunga da le in red rock mun lampan chuan a klan pui ta ni ti chuan a ruang paina hmun tur awa thlen chuan an chui chua mai lo nan Tonia kutrang zong chu a tan bul sak vek nuwa tuya chuan a kutrang chu pai ta ni in a in soya ti chuan a ruang a pai fel hnu chuan Tonia ina kalin a poisa nei zong chu a ruk chua sak vek thu a soi le ta ni chunga poisa lak zong chu a thian te a thon vek thu a soya chumi hnuwa zana ruang a paina hmuna chuan a thian te nen chuan an kal khom thu le eng emo soya an ti ho thu a soi le bok ti chuan Daniela chu kota hruai ni in trial nei ani ta a ko chuan tuala tha awang le poisa aru ka wanga thiam lo chan tirin kumsom pasari chung lungin tang tur le atul chuan atan hun chung po sei sak thein a chung thu a rial sak ta ni ole tunruma tan chun khati zong kha ni le phot sela video le peka kanin hule theu don nia hun manu vek ule